khaile ma bia ka thon thu da khom channel chuanin chibai kan ron buk masale vek cheu ani ole hei ni zan masalama ru asur beng chen dewa wangin thon thu ari ko theilawa chu wang chuan nimin lama karon da theilawa ni a in mi khia thiam na karon dil ani lal rang vunga fapa do ranga bung somli le pathum na ziak tu Sangtea Renthlei thang pui te na do ranga le ral mana leng po chu midang trin ruala trin ve main thang pui chuan kong ka bul thlenga ron thla tong kam thatakin an in mang tha suita atu jing khua lo wara chong pui khua te chu lo van zo hlim mayan lania ram chuak ri lo turin tlangwal ho an in khabri sia chu wang chuan tlangwal tuma ram chua tum pom lovin kho chunga an om so mai hloma buk tlang kholam ruam man na le an thil tum tela an hretlang vek sine chu wang chuan kho chua sana han ram chua dai chu arem lo na chin atam ve viau bokani chu mini chuan kho chunga tlangwal ho om kim thapin tlangwala pumpa tak sadam thasi na thok lova in lama om mai mu tur an om khate lul nen chu minia an khotlang walte kho chunga an han om so mai chu nau pangte phei chuan makan ti dewani chu tiang chuan chun hun mang liamin ni in khothang lama pan hiam ruaya nau rual zan ria chum hun ala thlen ma deuh chuan chong pui khua chuan tlangwal panga la hiron in sui lutin an zinga pahni chuan silayan pu ve le ngala pakhatin fei hol bokin midang pahni ero chuan ipte pui bak an aklo thung chong pui lal in lam churon pan chho zelin lal in chu an ron chuang kai zui ta thuaya alal in ami khwal tlangwal panga ron chuang kai mek te chu lal rangvunga chuan lo chon thuain khai khoi lam wal tak chu ni so cheu mole in mel han en chuan ka mule ka hria to nu in ni hau lo mai okidam dapalo ti in an zinga phan chang mel deuh ber chuan lalpa ke ni hi mur loi khwa te kan ni hei i khwa hian run lum pui tur kan phu tok te kan tong fu ma na ti in kan ron dai lut ve roi mai ni a han tia upa ho chuan beng ranin an khwal wal te thu soi chu an lo ngai thla ani ti po alang reng mai lal rangvunga lam chu an hoi thap mai hloma chuta lal rangvunga bok chuan ani tak chu mole tikhan in thlen in tur zong nang mani in lo in son ve mai teu khai tia han chang suin chungan khwal wal te po chuan engma har sat na siam lova lalpa in thlen in lo in son mai tura a han ti chu nuaman ti nge ni antum anga thila kalwang zok ti po riat anilo phur takin lal in atang chuan an chuak zui le ta chutia an khwal wal te an chua zo tu chuan upachia wa chuan an ni ho kha buk tlang khotlang wal chu an ni mol mai ka ti a han ti ngal tonga upalian lura chuan hiau kan omna chin ain ang reng sia eng tin nge mo ilo hriat thei chat bik chu le lo ti ve ngal satin upachia wa chuan an hoi her le an thu soikal manga tang khan a chiang renga lom tin heng lai kan chevela mur loi khua kan hrengai lo khoming phua chop mai ni ti fu in ti set hian hoiwal wal chungin lian lura chu a han changa ani lian lura po chuan alu lo bu ve ngutin adik khop mai ma se chong pui khua po hi kan hnung lok mai kha chuan chong pui khua hi ala om lo rima amai ro chu hei ti hian kan oma chong pui khua chu a om ta ani maya tu te mo kan pia lam ni thum vel kala hla a son khotha ron sat om se tun ma kan la khian ngai lo khoming ron in pho sela ke ni tan wa khiat thlip thlep a har ngotang a han ti vele a chutia alu bungut ngut chung le athu soi pompui ni om taka om chung sia lian luran aron chang le fuk loi si chu
upa chiawa ngai dan ani chi lo ni ngei turani kan lian lurat effect fuk la hi a han ti hluka midang zong chu an lo nui hak mai hloma lal rangvunga chuan kan valu pa le kan tlang valten ruam man na an lo siam lok diam to kha kan tlang valte hi ke zong karing to ke tlang apa valu pa lai ru mate ina awa chuang kaila mi khwal kan ne vati ro khai alo hrethiam mayang a han ti chuan tlang apa po chu lal ina tang chuan a chuak zui ngal thuaya tlang apa a chu atanga hun rei po alaliam main DOHRANGA chulal ina aron chuang kai zui thuaya in chuanga aron lu nu chuan in siam hal zungin lal rangvunga chuan DOHRANG enge iti don chule in siam tak mol mai ni a han ti chuan DOHRANGA chuan dai vela sate nau ton fu tur ten om takin ti thua ka han dai wak mai don em ni o ka ti in apa chu a chang liam maya ma se chu tong kam tluang tlam tak anga lang chu apa lal rangvunga chuan a hrethiam don ani ti a hria tawanga ani na takpo soilem lova han chang liam mai ani sok khang khwal valten zolbu kot kong ron kaltlanga lal in laman ron pan lai kha alo murenga tin valu pa lai ru mate in lama tlang au pa chuang kai kha valu pa in ron tir chong le in DOHRANGA te thian ho nena valu pa in mi khwal kan thlenge tia waril tura aron tir anga tlang au pa in aron hril rualin DOHRANGA chuan an in lamaron pan ngal alo ni lal rangvunga po chuan engdanga chang lem lovin han phim khurula dai hnai chuawa ni khuwa hian samena men lutuk na lama mi hring in ral pal mai te hi a ol ngai ania han ti mam vele thlapin phim khur takin chin chang han bi ula chiang nial lo le ti sual nei pheng phungin khuwa ron le chu ati na ang tukani ti po DOHRANGA chuan a hre chiang viau ome DOHRANGA chuan alu lo bungatin silai puchung chuan a chuak zuita ina tangin a chuak fel ortia a thiat te pani po chu an kot konga chuan ron lang zui ve ngalin kul kong kalampan chuan an in zui thlata hlei thanga te in zon an thleng thladon nai to tia chuan khwal wal pakhat puza sena te lu ka zola lo ding chu mu in kot zola lo thu puza sena chuan e kha nang ni thian ho chu enge mo in ti don so le khuat lai lam to khatia in ron in zui chua so mai ni tia lo so tin DOHRANGA chuan kapu engte chiam ti don lo ve tlai lam sakhiram tla te po kan tong fu ve da lo mo ti in kan ron in pu chuak ve mai ni hi tia lo changin puza sena chuan ani tak chumole sakhi chu ron kap ngei teu a chek le a tui pui hop te po a kha to hi mole tia lo chang ve le in an khwal wal lu ka lo ding ve wang po chuan chung tlang wal pathum silai pu thiau te chu tlai lama sakhira tlan cho zonga te wak vel pel tur ang ria ka ngain angaya ngam mel viau mai DOHRANGA te thian ho po kul kong ka chuakin lungdo zol an thlen nu chuan DOHRANGA chuan kein lungdo mual lam ka hru tanga thang lianan kel tlak mual ron hrut se manan lungke mual lam ron hrut thung sela atha ange man mo chet vun ngai ani lem lovania thom dimak phim khur masak atha zok thil eng po mu in tongila lo thei lo na in min nang chinga ni lo chuan silai me po lo ri a him bokang in kalna muala thom hriat emo engma mu in nei lo chuan lungdo mual lama ron kai phei ula amai ro chu kan thom hre phakin buk tlang walte an om thei renga ni ti herengin phim khurna thla tham hau lo chi aniang tia ruam man na han siamin DOHRANGA soi ang chuan mual in nai te mual rang vek ni sia chuan anin sem dar don ani mele mani chanlam theu chu pan sui ngalin sakhi emo ther hlo dang emo pel tura kal an ni lo ti an in hre chiang tlanga khuan chua san chan zok tak
buk tlang val te chuan an ram wal chung an ron dai lu tem ti fia turin chet an la sui ta ani mi fing kan ti te reng hi mi fim khur thil chik pe mi ba ka thil ti pe mi in atul kher lo mange o an ti turang chi a po uluk taka ngai tua chika thil ti pe mi an ni deuh sel ani na taka chuan do hranga po kha ke chun khua chuan kaya chuta tanga buk tlang kho han chuan kai le kher te kha thil tul ber ni poin alang lem lo then khat tan phei chuan atul kher lo ve tha sen thon na mai ni han ti mai tur te po ania ma se phim khur ma sak chuan an kho himna le an kho mi pui te himna a hril thei ani ti do hranga chuan a hre chiang tlata chu wang chuan buk tlang khua po a chuang kai ta reng kha ania buk tlang upa ton khiat lo nei tam to hring nunan pal tlang to atang le an wang lai ra laka chet an lo tho to thin dan atanga chin chang lo hre thiam to ten fing taka ruam man an siam sa tlan khal thei tura an thu le hla awa hre chat mai te kha chong pui kho chiat na laka veng tu ani don ti a chiang sa reng maya do hranga khan buk tlang ho thil tum khawa hre hlau lo se chuan tu na an mi khwal chong pui khoron chuang kai mek te che zia le an hoi hera tang ngot chuan an thil tum le chong pui khua an ron chuan kai chan po tu ma in an hrengot don lo ti a chiang reng mai o len laia khwal khua chuan kaya ran ngo zonga tlang ranga chuan kai te hi chu lu sei tlang wal ten an ti thin ve dan reng ania tu khua ma in mi khwal an tar ngot ngai lofa tu ma in an khwal te an lo be chengot ngai lo bok tu na mur loi kho tlang wal nia in chal te po hi pa ngai takin khua an ron chuang kaya an lan dana tang mai chuan khwal fang satia ve de umai ni in an lang miau sia chong pui kho tan po an lo hriat lok le in rin ru dan tur lo hresa ni lo ngat se chuan han rin hlel ngot na chan tur aum don lo ti a chiang reng mai lung do mual lama chuan thom dim tak le phim khur takin an chuk thla sui ta pen li pen nga dan zela thom ngai chang le mit mei le na ding zelin an rin hlel anga an mi khwal te chu buk tlang khomi le sa te an ni ngat chuan eng tiklai po in buk tlang wal te zuk mua zuk po hlol thei reng an ni ti in ria in do hranga chu phim khur po a phim khur kher mai lung do mual lama chuan thom dim tak le phim khur takin a chuk thla sui ta pen li pen nga dan zela thom ngai chang le mit mei le na ding zelin an rin hlel anga an mi khwal te chu buk tlang khomi le sa te an ni ngat chuan eng tik lai po in buk tlang wal te zuk mua zuk po hlol thei reng ani ti in ria in do hranga chu phim khur po a phim khur kher mai man mo vut a che thei ani lo boka mual monga thlen thak meu chuan khua po atlai rui to mai tlang sang de ulai chu ni tla tur chuan la chhun eng rui ma sela kor kuam lamero adai rui to thu do hranga chuan midle beng chikar chungin lung do mual mong lui te kam si ma se alang sar lo tur lai zel chu azoa lui te mong lama chuan chuk thla in koi khata chuk thla man to tia chuan a malama chuan thoma om tlata a hria ta wangin a han ding zui le chata a beng han do zui wangin a thlang lam la fe a chuan thoma om nge ya ni ti a hre theita a zo lam lui kam chu chet anuam lo zok don ti a hria ta wangin lui te kam le lama chuan a kai phei zui thuaya lui te koi khat chu zo thale in chumi lui te koi atanga chua phei chi a chuan lui te kam zol zau ang reng fe a omani ti a hresa chulai zona tang chuan thom chu aron chuak ngei nia a hria ta wangin ding me vin a han ngai chang le wanga chu ta chuan arin ang nge in mi hring tong thom ring silo ma se thum balbal thom chu a hre zui ta aponga taka zuk nai chil ngot chi ani lo wangin adin po ding mar to lovin lui ko thing hmuna chuan akai chawa
chuta tang chuan thom dim taka hnai thla retin malam lui kam zol zaw lai mu phak na thleng chuan man mo hau lo le thom dim takin atol hnai sui ta ani lui te kam zol zaw lai zuk en nak chuan le arin lok ange in tlangwal zarwal zet mai chu lui kama chuan an lo thungoi thuap maya silai le fen lek ther fur mai le ngala an chevel chu do ranga chuan thi thlai zuin an omna chu lain hlat deuh ma sela lui kuama tong thom chu mual dunga tong ngot ai chuan aring du deuh boka lui te kam lung chunga ding mek thu soi chu ring lem lo ma se a thu soi tlang pui chu a hre phak voi voya buk tlang kholama a chuan kai tuma a hriat to ang chi khan chong pui khwa chu kul kong kalama tangin an noranga kul kong kalama thom an nei huna an mani norle turin chong pui walte an ron che chuak ngei dona chu ti lai chu hun rem changa mangin kho chung lama om tuna mur loi khomi le sania in chal buk tlang tlang walte chuan zol buk atanga tanin chong pui khwa chu an lo halanga chumi awanga chong pui tlang walte le chong pui khomi pui an chi ai lai takin buk tlang tlang walte chuan kul chu an su tlang ve thung don ani chu ruam man na chu buk tlang tlang walte chuan an ron che chho pui tatak tak ani ti po an ho tu pa tong kamatang chuan a chiang rek mai DOHRANGA chuan alu a han bungat ngata amit meng phim ra ile a mel tur ngat mai chuan in tum angot chuan chet in wa tho don lo ruwa em ati ni mai hian a hriata tuna ero chet lak hun alani lo ti hria in atol nung zui le ta phim khur taka thui tok fanga tol let nu chuan kholam panin man mo takin alet sui le ta luite dung zo chowa lung do mual dunga ale chole tur che chu mual mong mun rem chin chang el hung phe na tang chuan DOHRANG iwa man mo mel ve hei kan lo ngak che ania ti thom ron chuakin ral mana le thang lian chu an ron ding chuak sui ngala DOHRANGA pen lai po chu ding ve ngal chatin kan rin ang nge in thila thleng done tuna chuan kholam kan pan ri photangai ni a han ti chuan thang lian le ral mana po chuan eng dang thu dang zo bel chiam lem lovin DOHRANGA chu an ron pan chowa kholam pan chuan an kal sui ta ngala kalpa in DOHRANGA chuan thil om dan chu toy kim taka han soin ral mana chuan chutia engkima chiang to ani te chuan kan mi khol te chu kan that phiar thei to ani mai lom ni a han tia DOHRANGA chuan mana anni chu kan bel chunga omsa angan ni a anni ho che thei lowa kan siam wat ngot chuan buk tlang tlang wal te hian ngai that lo phan atan an mangang ti a hlom devin ka hria ti hian an ruam man angin engkim tluang pur angin langri sela ahun taka kan rek chat don nia a han ti chuan ral mana po chuan alu alo buvele ngut ngut mai poka kholam pan chuan kal zar zarin ni khothang kola a herliama khwaero zong ala thim chi alo tia chuan chong pui kho chung chu an dai lut zui vele ta vau khan na le zil na te po hi adong song tuin adon son thiam miao lo chuan azil turil ruwa tanga chuak mangai na le du sak na te po nin om le huat om maya chang zawa thil diklo a diklo zia soi tu ngei poina huat let a hlo hlau changa om thin digna tan tu ni hi tong kama han soi mai chuan mitinin kan ngai san le kan du ni in lang ma se digna wanga kan tuar le thei tur thila oma digna rab beta thil diglo zo kan tia wanga him the ni chuan him ram kan du le thowa digna tan tur hian mi doi zeptan atuma tum chi po ani love mi huai sen big te ti chi chawalo ni ka dik chuan ka tuar don ani ti hre chunga digna tan ngam te chawin digna an choi sang ngam thin a dik nge diklo ti lam aya hei hi kan chung te an ni a hei hi kan lai chin te an ni tia ai nga ma an lam tang hal tung thin te chuan digna an mu kan nge nge thin
chu tak chu buk tlang khua te din mun po ani a ke chun lal le buk tlang lal u na wan ni wang ngotin ke chun lam chuan chong pui kholaka eng thil nge an vatia eng wangin nge chong pui khua te chuan ke chun tlang wal zong zong deuh tho an mang thak chan tin ke chun lal le FAPA ngei po an khon bol upamin nge in asa thlum mia mai kha ani a eng thil nge thlenga ke chun khua eng thil dik lo nge in phum ti lam reng reng ngai tu alovin chong pui kholam an ron hoi ngal ngut aringot mai sia an ruam man na siam la chu enge mo konga chuan afin thak ve viau mai poka ma se an ruam man na tlan khal mek tu an omani ti an khelo tlat mai chu an chet sual na turani kho chunga an lu le nuwa DOHRANGA chuan valu pa lai ru mate in lama chuang kai masalok te ang ati awangin valu pa lai ru mate in lam chu an thian thum chuan an pan sui ngala valu pa lai ru mate ina an chuan kai lai chuan zanri alo ei mekin chutia mi zanri ei lai han len lu ngot mai chu afu lo dewa a hriat awangin DOHRANGA chuan sum hmuna tangin valu pa lai ru ma chu a han awa valu pa zanri in ei lak lo viau na pon lama hian in belok mai te ang a irem chang ang chumo a han ti lawa chu tianga DOHRANGAn pon lama tanga aron au dana tang chuan valu pa lai ru ma point thilom zia alo man thuaya DOHRANGA chuan a chung te khiat ve vek tu lem lo thil soi tur a ne aniang ti ringin a chobar lak lo lai po chobar chun som ta lo chuan pon lama aron chuak zui ve ngala DOHRANGA chuan sum hun zola chuan thil om dan han hril zung zungin thil om dan te a soi zo nu chuan val upa lai ru ma chuan ani le eng tiangin nge chet kan thuang le a han tia DOHRANGA chuan val upa he tianga ral rel chung changa hian min ron ol lova kan ruam man nang zong zong hi chu nang point I hre thiam phak ve vek thin tho sia nangin tun tum chu ruam man na siamin chet kan lak dan tur po nang ma nge in min ko mu ve thunga ning chu nui chungin alo ti let ve thuaya ani reng la taka valu pa lai ru ma hi chong pui tlang wal te kai huai thiam tak tlang wal te han fui phur le zil haw konga po chuan om tling phak ni si hian ral bole ral rel konga hian ain rol du lo ang reng viau maya apming malmanin DOHRANGA hi akole nal mai thin kha ani valu pa lai ru ma chuan DOHRANGA thanglian mana nang ni point lo in thlahung mai mai nge min ria ke chu do mun tlanga kan om lai po tlang wal ve satlia mai mai thla tulam han chui po pasal thati sen kai emo mi big ni na emo po nei mi alo kania chong pui tlang kan chuan kai nuwa upa saka lal le upa te awanga wal upa din mun chel ve mai mai kani chu wang chuan he tiang ral bole ral rel dan chung changa hi chuan pasal thati sen kai ngai tua na kal tluang ve pa nga in a ngai tua chuari ngot ni lo thi sen in na than nan an thi sen a pasal thati sen luang te nge hian man mo thila po thu tluk na dik an siam thiam bi ngai ania han ti dam dapin valu pa lai ru ma hi song ain ngai hlom thiamin atong kam le anun hi adam dap maya chuti rualin zaom na hlo khop le valu pa ani na tlang wal hovin anda hniam na tur khop chuan atlom reng satli ngot boxi lova ahun le amun a thliar thiam ani pere DOHRANGA chuan ani le valu pa chutia nangin iti tlat chuan hun rei kan nei to lo bok nen keini thian thum ba ka tlangwal za ve velin zanre ei kham rualin arukin daya kan hriam te kan chho puyanga zanre ei kham in thiar tur angin kan chuakang silai le fero chu chho puya tul lo tura ngaila kan silai te ro zolbuk lama kul chunga omte pan turin kan da thungang buk tlangwal te thilti tum dan han en hian zanre a ba khua an ron nai chil don hau lova lengnar aran khuan huna zolbuk lam pan lovin kan hriam da sa zongin kulpon lam kan pananga
kulpon lama buk tlang valten thom an ron nei vele tuna kan khwal valte hian chet lak ve ngei an tum dona chumi ma chuan an vai hian man fai phiar mai turani tin buk tlang hovin thom an nei na lama in ron pun khom huna keini hovin hnung lama tangin kan ron bo chil ve thunganga keini in thom kan nei vele nang ni lamin kulin ron chua san ve don nia a han ti chuan wal upa chuan alu lo bungat ngatin a thae ti khan nang ni chu zan ria pola ei lo in ni mel sia in lampan ro ruam man na siam ngai dang chu ka lo ruam manin kulpon lama riam chop chuak tur te po ka lo boi puin ka lo ruat felange a han ti ta ka chuan do hranga te thian thum po chuan an in laman pan sui ve ta zan ria te an ei kham ve nu chuan an lo tum lok ang ngein zan ri ei kham in pai thol tura dai lam pan ni om takin an thian thum chuan an in sui chuaka thang lian le ral mana chuan an puan ven le an taksa in kara chempui thol fel thanin do hranga ero zong hetianga ral ma chona chuan kol nam chelek nuam ti zok ani awangin a kol nam chu han thu ru dan awang riau maya rap chunga chi thei ruwa pakhat chu ala thla ro thla chi thei tang phel chen zeta sei chunga chuan a kol nam chu a han thuna kol nam chu pil tok chin chi thei pai tur ni om tak keng chung chuan aron thok chuak ve thunga khopon lampana an kalai chuan ral mana chuan do rang avot thup rek mai ti in a han nui deuh huka thang lian a zok chuan a eng chu mo vot thupa tia lo zot let thuain ral mana chuan chem khamole ka puan ven tlang cha kara ka thol lut ngot mai sia mong tam le mal pui vel a dep vot thup rek mai nui ke hui chunga lo ti in thang lian a chuan a ho mai thin e mai chu tiang soi tlak po ani niaw lo chu a lo ti let muka khopon lampan chuan kal zelin kulpona an chuan nuwa chong pui dai muala thlan vong korong zau ang reng tak chunga chuan an chem le kol nam chu an da thasui ta chutian in da fel nu chuan nim thliakin an han chil vele nial nuala kholam pan le mayan tum lai chuan ral mana chuan hei le chen zuk kal to han in thiar lo te chu thil moi po ani lo top hi khonge kan in pai thol lo ange ati tatlat peka kho chung lama loi lu le thuaya an khwal walte hoi herle an zia te po han chik vele ri an du laya chutia amuang chang zonga ral mana a han chetlat pek chu thang lian a chuan angei deuh ni ngei turani nang la hi pate takte si ek te hi inga kati ikal na pianga e theisel mai a han ti bak hluka ral mana la chuan kan e thei lawang ti te hi ania ka hlau sok ni phun nong lo khan min lo khak mai ro lo ti let ve sek thungin a thang lama chuan in thiar turin a chuk thla suita thui vak lova chuan zuk thupilin sana pena de unge ni a room tua a thole kui thida thang lian a chuan man chevoi man mo ve ta che ti in ring lem si lo ma se ral mana hiat phak tur si chuan azuk au chen maya ral mana po reilu tuk lova chuan ron chho vele mai bokin do hranga te bula ron thlen nu chuan kan thang lu lian ate hian atu chunge mo in chun ni I tong kam te hi amal som lovin mi khei fak zel mai hi ani siale hetiang reng chuan adam po idam rei lawang minun chiale tong kam che pui chak chuak thin te hi andam rei ngai lo aron ti vei maka thang lian a chuan I thu soi kha thil tak ani vai zongin ke a in I thi ma dai zokang kal thuai mai te tin ral mana chu a han nem kal data ral mana point eng dang soi to big lem lo chuan kholam chu an thian thum chuan an pan sui ta kho chung an dai lu le nu chuan hle te in lama lut ko in ama hlei thanga hi chuan zuamin zolbu ka tlang wal jinga han ri ave te po chak to viau ma se apa in zolbu lama iria chuan
engemaw thula in dim seng lo palang bol pu thu soi kha hereng la dam chunga ram tuilei lova om pha ai chuan tuna indim ri hi atha zoke ati tlata wangin zolbuk lama ari alo na chin po arei ve ta riau mai upari ngai soi chu adik chia mai renga zolbuk aria khom te chu tlangwal rual thaza zek zok vekan nia engemaw thu hla han in fiam le sapuin dairon vel le kho chunga sa a khoi thu hla ate tin kho chunga thil thlenga wanga man mo taka che chuanga yang chi ate zolbuka ariak ve ani chuan hlei thanga chu ain veng thiam don mi alo ti apa chuan a hre chianga bolpu in idam chian ma chu che tho reng reng su imal puiru kan zom kha iti chele ani chuan dam chungin a ram tuilei lovin iom pha theyang tia a hril lok awang khan indim thu hla tun thleng hian apa in zolbu kariak lo turin ala khabria tin narum po ala thok mi alo kha ania chutia DOHRANGA te thian hovin an in an ron chuan kai lai chuan upari ngai lal in chuang kai tur po aron chuak ve chia luka DOHRANGA te ho nen anin to fu ta ka chuan kan lal FAPA te thian ho la ni reng cheu chuan so in thian pa po zan in atangin zolbuk lama ron riak lut vele to sela adam to viawin ka hria ama poin achak ve to boka tia lo be thuain ral mana chuan hlei thanga zolbuka aron ria vele chuan mutmu kan tua vele man meu don lovani chu atna ring si amang chebok si lo ti chun zom zatin chu ti lai chuan in chung lama tangin hlei thanga chuan ralman nang kha lo mang chiale indim deuri kalangai sia ibula po kamuri lawang chu ti lo zong min tlo kholo le mayang ti te ania ka hlauni aron ti velang langin chu tia zolbu ka han chuang kai vele thei to tur chu ama hlei thanga tak po chu ahlim viawani ti akam chu ka tang chuan a hriat theya DOHRANGA te in chunga an ron lu maron tho chuakin kongka lam aron panzui ngal thuaya apa po alakal liam ma chuan sumpuna aron chuak fel der to mai ka mana ni mai zolbuk lam chu panang umiang kan chong pui zolbuk po angai om to alo mole aron ti ngal thuaya a thian te lo din na luka chuan chuak phain chutia hlei thanga aron chhuata ka chuan DOHRANGA chuan ngoi te u hleya reilo te ding lok teang u tin tuna an khua thil thleng mek le buk tlang ho ruak man na zong zong te an ni lamin chedlak an tum dan zong zong te chu hlei thanga chu a han hrila chuta ama vek chuan hleya keini pathum chu kulpon lama kan tang dona nangero kulchung lama tan kho zinga itela ngai thungang ral bo hriam chelek po ichak tur zia ka hria tin itha po aza zek to in karing ama ero chu chong pui kho in nga na le kan ban pui te zinga mi inia kan hmalam hun thui tak ngai tu in tun din muna chuan atom im le ache tho tamlo zonga i khosak angai chu chu itan le chong pui khotan po tha zo kani dam da pa han ti chuan hlei thanga chu a han ngoi wanga DOHRANGA thu soi om zia chu a hre thiam veka tuna in sum chung le in veng ruran chunga ache tho tamlo lama atan chuan nakina chong pui khotan ala tang kai zual zok thei dona chu ti lova in sum zo lova atana che tho na sa atana vai chuan amal pui ru bol puin azom chu ti chele palta se abok sop kum khua thei hial mai dona chu wang chuan DOHRANGA thu soi po chu hnial du lovin kan lal FAPA in chutia iti tlat si te chuan zolbuka kalo mu veng venga nga ani mailom nui chung chuan ati ve ta upa in thing thiam chu thinga an thia tui thiam chu tuya tin an lo soi thina adik na chen po aom viau ome mi chunga fin kherek chua mi chiat na tur zonga phe phe thin te po hian
an fin na le an ruam man na tlan khal thei khopa fing an ton fu hun a om ve choka chu tu na buk tlang wal te ton mek po hi ani do hranga te thian li in zol buk an chuan kai mek lai chuan an khwal wal te po chu zol buka lo loi kim ve thap to in do hranga te thian li lo lu chu war upa lai ru ma chuan alo mit mei sawa walu pa lai ruma mit be tangin thil engke bakal tluanga ni ti do hranga chuan a hre thiam ngal mai chuta ralmana chuan hei kan khwal wal te po an ron chuang kai ve ta ni mo zan in chu khwal buan kan nei ngei tura ngai la kan khwal wal te chu zolbuk chuat no na tan kan mangang chu bole nui vur chunga han tin chong pui tlang wal zinga pakhat chuan kan lo in buan fel diam to zo kasin a lo ti ol sam thena dai lama an thang rei tak deu baka lei thang ate in lama an lut koile ta boxia chu chuan huna man rei tir dewa wangin chong pui tlang wal te chuan an khwal wal te chu an lo buan fel der to zo khi alo ni thang lian a chuan imuang chan sir suar wangin khwal buan po kan nang ve man talovani chu a han ti zui luka ralmana atong chua ma chuan wal upa lai ru ma chuan kan khwal wal te hi an kho buan chak zinga mi po an ni lem lova kong thui tak zo local an ni bok ne an tha te po athum ve dewani ange an ai o in an zinga tharui nga ber an ron tho chuaka a khwal lam sau zok kan nia tlom zok atan po kan ta na poi hlei nem ti in tha po an chua thadu me ulo ni in ka ria nui chunga ron tin mur loi kho tlang wal nia in chal tlang wal pakhat an kho ai o in buana ron ding chuak chuan ke ni ang duang tan song chong pui wal te hi han el ngam chi po kan ni love in tha khau ema kan tlom lo thei lo zo kan ni a han ti dam vei dupa chong pui tlang wal zong in chung an khwal wal te thil tum le chong pui khua an ron chuan kai chan chu an khevek to chu ti chunga an khwal wal ten thiam takalem an han chang sui sel chu chong pui wal te tan chuan anui sa thlak lamma ma zo kani ma se chu ti chunge ro chuan a hun ma thil ria ang le an khwal wal te nan rin zon thei tur anga chet phunga han lan tir po an tum haulo chu tia in buan ber an zo ta ka chuan chong pui tlang wal then khat chuan an khwal wal te chu nularim puya an som sui ta khwal wal te po chuan ngai that lo na engma nei lem lovin nularim turin chong pui tlang wal te chu an sui chuak ve ta mai boka chutia an khwal wal te an chua fel nu chuan tlang wal enge mo sa chu zolbu ka la thu in an khwal wal te chong pui wal then khatin an kaliam pui nuwa wal upa lai ru ma chuan do hranga lam chu ron hoin do rang tuna zolbu ka la om zong te hi dai lama chuak tur chin chu in ni eng tik huna nge khwa in chua san don ti chu i ruwa man na ang ani mayang chu a han ti sui zata do ranga chuan wal upa nangin enge ingai dan ni sok le tuna kan chua mai hi nge thang nakin dewa sok ti alo zot le tin wal upa lai ru ma chuan kan mel ma ten dai tangin min lo thirin min lo thi thlai reng to zok po ani theya chu wang chuan thla chua ma ala thim lai nge hian khua chua san vek ula achi zokin karing a han tia ralmana chuan ngoi te wal upa tuna khua chua san ngot ta ila kan mut na arwa khwai om sia kan khwal wal te khan zolbuk an ron ho huna rin hlel na an nei mai long mo a han ti chuan wal upa lai ru ma chuan chu zong kalo ching fel don nia zolbuk mei ber aen lo chuan khwal wal te point engma an mu thei bik na mut na then khat thi kan pha lo kanga mei kan timit dewanga a fel mayang a han ti chuan do hranga chuan alu alo bukata chu ti ani chuan ke ni ho chuan dai lama buk tlang wal te chu kan lo ngak mai aniang chu amai ro chu thok le khata chua ngal huk chi ani don lova pali panga te in kan chuak don nia ke nin hnu kan ron kharange a han ti sui ta ka chuan zolbu ka tlang wal la hnu fol te chu pali panga te a in suin
akha tokin zolbu ka tang chuan an chuak zeu zewa ato pa chuan DOHRANGA te thian ho le valu pa lai ru ma deuh chau chu an om sui ta dai lama chuak tur zinga an ni thian thum chawan ban ta ka chuan DOHRANGA chuan khaile keini po kan kalange hleya ka thu soi kha khereng ro o han ti suin hleya po chuan alu alo buve ngata DOHRANGA te ho chuan zolbuk chu an chua san sui ve ta zolbuk atanga an chua hnuwa kulkong kalam pan sui ngalin khopona an chua mek lai chuan khochak kola tha aron chuak don hnai to ani ti hriat takin kol kilpo a eng de urui to DOHRANGA te thian thum chuan riaman thu ruang na lam chu panin an ma chuak ta chong pui wal te po chuan an riaman thu ruang na thanwong kung bul zola chuan an lo ngak thap hloma DOHRANGA te an thlen hnu chuan DOHRANGA chuan ahun ma in tuma che chua lo tur ahun dik taka chong pui kho chiat na thlen tuma thang ron wal tu te chu kan thang wal zoka kan o tiranga atulani phot chuan kan mang thakang chong pui khwa hian buaina kan tong sing tamal mal e maya kan chet lak thin dana mi zuam te po kan hlo zovani ange han ti chang fakin DOHRANGA tong kam han chak chua du dan chuan chong pui wal te tha a chau chuak chiang khop mai ani reng la taka chong pui khwa hi khonun rong emo then om khwa te tai zonga chet la ma sangai mi lo fan nia ma se chu ti chung chuan buaina le har sat na hian aron zong fu chat chate moti mai turin muang le kho sak ni le ha dama hun man thei hun chung an nei toy thin sia chung te chuan chong pui wal te ril ru a za ngai na le do thei na ril ru mel ma te chunga po za ngai taka chet an lak thin na ril ru po chu ati kiam ve ret ni in alanga DOHRANGA tong kam han chak chua du dana tang po chuan ani nge poin mel ma te chunga nana na chuan do thei na le za ngai na atla cham ve tial ni in alang tlat dem om po an ni big love za ngai na awanga melma an kho chiat na thlen tuma keron pente chong pui khomi le sa te boy na thlen tu te laka po za ngai na an lan tir fawa om zia tak taka nei love moti mai turin an kho chiat na thlen tuma chong pui khoron chuang kai an om zur zut mai sia an za ngai na akiam ve ret po chu an thiam om viau tho mai ole bung somli le pathum na chu tikhan alo top le ta a bung somli le palina min lo ngai thak sak le theu don nia